với khát chú truyền dấu hi ram nuaya pa zongin an kala mun pakhata chuan palian deuh mai hi alo tawa chu tianga lian chu an lam ngai lo reng renga ti chuan po chhuah tumin pakhat pahnih pathum tia tangrualin an pot phong thei rama an han pot phoi chhuah ve le chuan a hnuai tang chuan utar treuh te kut zung pui tiat lek tur hi alo zuang chhuaka a hmui hmul le khabe hmul tela chu a sei em awangin a hnu dia maya chu putar te chu an hmu chuan an uma an man ta a tunge ani an zota helai ram ngo a pachi hrang hrang to zong tel pa kani ti in putar te chuan a soi ta rewa ram chaw kho chuan eng tia ti tur nge ti an hreta hop lo maya an han ngei tu ngin poa ti dan tu an hriat awangin an ram lal ber hnen a pek mai an tum ta a lal ber hnen a an pek chuan lalpa chuan loman tangka tam tak alo pe a putar te chu leihnoi tan ina khung turin ati boka ruai ro pui tak kalo buat se anga kami som te hnen a he putar te khabe hmul nei sei zet hi ka hmu tir dawn ani ma se chumi ma chuan a hlan bo lo nan uluk taka ve na ngai ni ti in lal ber chuan a soya lal ber chuan fapa naupang hmel tha deuh mai hi a neia nikhat chu lal fapa chu tual zawla a rang kachak artui nen a in fiama mahse a artui chu a tilum pala a lum zela putar te tana chuan a lir lut ta hlau maya artui chu putar te chuan a lo man dinga ka artui kha min ron pekir te lal fapa chuan a zuk tia mahse putar te chuan i duh le lo kala ron la ta che a lo ti ve thunga eng tin nge ka lo kal theang kawng khar la an kalh vek sia lal fapa in an ti chuan chahbi te chu lal ber ina an dah a valala ani mai a lawm putar te chuan a lo ti a lal fapa chuan chahbi chu a vala a putar te tana chu a hawng ta a putar te chuan rang kachak artui chu a lo pe a rang deuh mai lal fapa kapkara chuan a put chhuak a a tlan bo ta deuh mai a lal fapa chuan kawng khar a kal leh ma in an hawi kual vela chu putar te chu a hmu ta hauh lo mai a a zawn kual vak nuah pawh a hmuh zawh tak lo wangin a hlau thawng ta em mai a tichuan kawng khar chu a kalh vat a chahbi chu a awm na ngaiah a dah let leh ta a a thil tih chu tuma hnenah a sawi chhuak ngam lova ruai ro pui theh ni chu a lo thleng ta a lal ber inah chuan mi ro pui tak tak an lo kal khawm a a then chu palian deuh te a then chu pate deuh te an ni a khabe hmul sei deuh te an awm laiin in met fai wang mai te an awm bawk a chutiang chuan mi chi hrang hrang an lo kal khawmin ruai theh mai baka lal ber chuan thil mak tak en tir tu a nei bawk ani ruai ro pui tak an theh zawh hnu chuan lal ber chuan a chhiah hlawh te chu putar te ron hruai chhuak turin a ti a mahse chhiah hlawh te chu beidawngin an lo kira an hmuh zawh lo thu an rawn sawi a lal ber chuan ringthlelin amah ngei chu tan inah chuan a zuk kal ve a mahse tanin chu a lo ruak ngei si a lal ber chu zakin eng tin nge kami khual te hmah chuan ka sawi maw tiin a in ngei tu awang vanga tichuan tanin chhungah khan sajukua a lo awm a chuta tang chuan putar te chu a lo tlan chhuak daih mai tiin a sawi ta ringot mai ni kumte a lo ral zela tunah chuan lal fapa pawh kha a lo tlangval ve ta voikhat chu an chawina a naupang laia rangkachak artui a tih luma putar te tana a lum luh thu le putar te pawh a tlan chhuah tak thu chu a sawi ta a lal berin chu thu a hriat chuan a thin rim em a a fapa chu a hnawt chhuak ta a a sipei ho tu a general chu a fapa veng turin a kal tir nge a lal fapa le general chu an kal chhuak ta a an kala rawnga hmun an va thleng ta a nia sa te mawangin lal fapa chu a tui a hal hle mai a mahse tuiin tur an hmu mai si lova nakinah chuan tui chhun chhuah thuk deuh mai hi an va hmu ta a general chuan hrui zenin ka thlak thlang chia
tui in zo vele ka khai chuak lem heng che atia lalfapa chuan rem tia ruizen chuan anin thlak thlata a tui chu azuk ina tui a in zo chuan general chuan a khai chho du tatlat lo maya tuna ka thu soi hi rem ti lo chuan ka khai chho lowang chia chu tuna tang chuan lalfapa ka ni tonga nang hi ka general ini ve thungang ati tatlat maya engkin nge lalfapa chuan ati ta kang le adu lo chuan general chuan akal sananga tui chhun chhuah chuan ata reng mei don sia chuwang chuan rem ti mai lo chu ti thei dang anei talawa ti chuan general thu soi chu apom ta a chuan ani chuan a khai chuak da ani nakina chuan laro pui takin hi an vathlenga lalhnena chuan na thaw tur an vadila general chu lalfapa ngin a in soya lalfapa chu general a in ti ve thunga lalpa chuan lalfapa le general chu a chen na a chen tira lalfapa tak zawk chu a sakor enkol tu te ho tu pa da ve thunga sakor puten sakor te chaw an zot pui piangin an mani veng turin lalfapa chu a kal ve sia thina chu a hna ania voikhat chu chutianga ram hnuai anom lai chuan lalfapa chu ngui takin a thua lungai takin a chunga thil lo thleng zong ta chu a ngai tua a in dom kun reng maya chuti lai tak chuan a hma chuan mana tan in atanga a chhuah putar te kha a lo lang hlol maya e hlim lo hle ani mo ti in a ron bia katan hlimna tur thlawt a awm hle nem ka chhuah tir che wang khan ka pan min hon chuaka tuna la chuan ka general chuan lalfapa ngin a in suya keila chu sakor puah ka tang ta zawk sia ti in a chhanga e khai lungai du su van nei nana sat tak mai ka pedon che ni hote ka fana upaber ina ka hruayang che ti in putar te chuan a soya lalfapa chuan makti takin tunge mo ini chial le atia pa te lalpa kania heng mau pa te changel pa te pasi te le pachi hrang te hi ka thun hnuai mi te vek an ni ti na changa chuan chu lalputar te chuan lalfapa chu a fana upaber chen na chuan a hruaya chu in chu a ro pui khopa engkim mei chu dar thachia siam vek hi ania chu tiang hmun ro pui a hmu chuan lalfapa chu a hlim khermaya reilo te chauh emo ati chhungin dar kar tam tak alo hmang reng to a nakina chuan lalputar te chuan tlangwal i ho hun tareng mai ma sei ho main kan hnam danangin thlana thil pek dar sakor kan piang che atia ti chuan sakor dara siam chu anon kai luta chu dar sakor chu a har thakopa pachak deuh pali poin an dom hne mang lo ni lalfapa chuan hlau thawng deuh takin engtin nge ka hon thei reng mi chak pali poin an dom hne lo ani sia atia lalputar te chuan he ka doi tui li hi in zola i lo chak mayang atia lalfapa chuan a in zo tak veka a lo chak ta ngala sakor po chu a hlau talova hi baka hian dar hamrik a petil boka chu hamrik ati bo chuan sakor po chu a bo ve dei don ani ti a hril boka ti chuan lalfapa chu sakor zin noya ral thuam dar veka siam an lo da hmang chuan ai thuama sakora chuan a zuang kaya a tlan hong ta a atuka chuan lalputar te chuan lalfapa chu a fanu paber dot tu ina ai hruai ve thunga chu in chu a ro puin tangkorua veka sak ania lalfapa chuan nuama ti em maya reitok tak anom no chuan putar te chuan tangkaro sakor kapiang che atia sakor tangkaro siam lian deuh mai hi pasek pui pariat lai hian anon kai luta chu sakor chu a han chak em khopa a han tal deuh chuan a kai tu te chu an peido dor mai ni lalfapa chuan a chunga ka chuang thei don em ni mi chak pariat puin an dom hne lo ni sia an ti chuan lalputar te chuan lungai du su hei ka doi tui hi riat in la tangkaro ral thuam sakor zin hnuai ami khan in thuam bok la
he sakor hi chu I thunun thei meang atia tin hei baka hian tangkar hamrik ape boka chu hamrik chu ati bo chuan sakor po chu achan ve nga lang atia doi tui aina ral thuam te ain bel nu chuan hamrik chu ala a tangkar sakora chuan atlan hong ta a tangkar sakor chuan atlan hong ta a atuk thum tuk chuan lalputar te chuan lalfapa chu afanu no pang perche naina hruai le ta chu in chu aro pui lutuka engkim mei chu rangkachak siam vek hi ania atle din atlesar vek mai ni lalfapa chu rangkachak sakor thre em mei hi an bile ta chu sakor chu alianin achak khopa adom ding tur po in bichak ber ber som pani lai angai ni lalfapa chu doi tui som pani lai mei a in tira chuti ni lo se chu engtin ma chu sakora chuan a chuang thei lawang tin hei baka hian rangkachak ral thuamin an thuam boka rangkachak hamrik an pitel boka chu mai chu ala ni lo lalputar te chuan afanu hena chuan thil dang engemaw petel turin ala ti that cheba ti chuan afanu chuan rangkachak ar tui lian set mai hi a petel ta boka lalfapa chuan lom thu a sei zo nu chuan a hna thawna lampanin atlan hong le ta a atuka chuan lalfapa chu ama roi tupa lal ber mu turin akala lal in a thlen hmalok chuan lalfanu naupang ber lung che ema lo trap hi va muwa engei chunga lo thlenga khati tra lak mai le ti a zo chuan min tran pui thei chuang lawang naktu ka dragon lian deuh mai tuipui tangin a lo chuak anga min ron ei do na ni ka du lo chuan kapa lal ram song song hi a mein a hem chiat sak vek dona kamang eng em ani atia chu thun riat chuan lalfapa chuan a khongai ta ema atuka lal sipei te le lalfanu ten dragon an ka lai chuan adar hamrik kha a han hama chu vele chuan dar sakor kha a lo tlana daral thuama a in thuam nu chuan lalfapa chu sakora chuan a chuanga dragon bei tur chuan tuipui kam lam chu a ban ta a chuti lai chuan dragon rap thlak le lian set mai chu akipali chuan tuipui tang chuan a lo chuaka mipui lo ding thup mai a han ngu chuan musit zet hian inzinga hian min beingam pakhatal in omem tin a chau vela tu ma changam re reng anom lawa thli tak ngial po a thongam lawa engkim mai chu are hian are thup vek mai ni ma se chuti lai dak chuan lalfapa chu dar sakor chunga chuangin a lo tlan thleng ve chia engfa in nge min be ituma tia dragon in a so chuan lalfanu chan chuak turin ka bei don che ni tin lalfapa chuan a changa eng tia min be ngei tum sakor chunga train nge ke in tia dragon in an so chuan lalfapa chuan sakor chunga tangin le nang poin ka sakorang bokin ke pali in e lom atia dragon chu kalbo tum ni om takin le lam an hoya ma se voile khata roin herlet thuta lalfapa le sakor dol tum chuan ang sen huam chung hian aron tlan phei tamaya ma se lalfapa chu a omai mai big lo angu nam chu a phoi zoka dragon ngonga chuan a chok tam moka chumi zo chuan engma sailovin ram hnoi lama chuan a tlan le le ta dei maya a in cheina danglam awangin tu main ama ani tian hrelova khoilam pasal thage tin anin zot sup mai ni atuka chuan lalfapa chu lalber in lampana akal lai chuan lal in atanga mangang taka lalfanu naupang ber ron tap chuak chu atok le ta enge thilom sia an so chuan naktu khian dragon lu paruk nein ka u ron ei tawin tuipui atangin a lo chuak dona nimina dragon laka min chan chuak tu mi huai sen deuh kha om le se ka ti mani ti na changa lalfapa chu ram hnoi lama ki le ta atu zinga chuan atangkaro hamrik kha a han ham le a chu vele chuan atangkaro sakor kha a lo tlan vata tangkaro ral thuama a in thuam nu chuan lalfapa chu sakor chunga chuanga
dragon bei to chuan atlan chhawk le ta a tuipui kama chuan mipui te sipei te le lalfanu chu dragon lo chhuak ngakin anom hur maya nakina chuan tuipui chu aron so tabul bul maya ti chuan dragon lu paruk nei hi alo chhuak talu maya chu vele chuan mipui le sipei ho chu an tlan che ta vek maya a ei tu lalfanu le tangkaro sakor chunga chuang lalfapa chau chu anom ta a dragon chuan lalfapa hna chuan local hnai zel ro khai nang le sakor kha arwalin ka ei don chu nia atia ti chuan dragon chuan an mani ei tumin alu paruk chu atuna zau tak main an ron ang sen huam ta maya chu vele chuan lalfapa ngun nam chu a phezoka dragon lu paruk chu a per tanol nal maya dragon chu lu nei lovin atal fuat fuata tuya chuan apil tabura athita der mai ni lalfapa chu ana tho na lama chuan engma tilawang main akile tadeya sakor chu achua tui takin amutapor bora atuk le a lal in lampana akal le chuan lalfanu trap hi avamule ta enge chan tian zo chuan naktu khian dragon lu som pani nei hian lalfanu upaber chu ei aron tum ti asoi ta an mani chan chuak tu tlangwal huai sen deuh khan an u chu chan chuak ve se ati thu te asoi boka lalfapa chuan lalfanu chu a khongai hle a chu wang chuan atu zinga chuan rangkachak hamri kha an hamri le a ti chuan rangkachak sakor lian pui mai kha aron lin chuak ta pur maya rangkachak ral thuama a in bel nu chuan lalfapa chu a sakor chunga chuan a chuanga dragon bei tu chuan atlan chhawk le ta lalfanu upaber chu dragon in aron ei hun tu ngakin lau emin vaukama chuan ading ran maya lal ber le ami te pawh chuan an thlir thuak boka hun rei lo te nuwa chuan thawm mak le rap thlak em hi an hri a tuipui chu aron so le tabul bul maya ti chuan dragon lu som pahnih nei lian em le rap thlak set mai hi alo vak chhuak ta chu vele chuan lal le ami te ho chu hlawin an tlan cheta fika lalfanu le lalfapa chau anom ta a dragon chuan thahul hul chung hian tlangwal sa le sakor sa ei ka chak aron ti chhur maya lalfapa chuan hlau hau lovin apan hnai zela chu vele chuan dragon chuan ei zo vek tumin aron bei ta ma se lalfapa chuan ram takin alo sa ta dragon lu paruk chu asa chhum mana dragon na tuar thin rim chu atlan let lia amei chuan lalfapa le sakor chu tha tumin aron hem ta chu wang chuan lalfapa po atol kiar to nge ni chu mai alani lo dragon chuan aka train mei al le mei khu aron ti chhoka a hnara tangin tui hu alo chuak chuan choi boka chuti lai chuan lalfapa chuan abul loka lalputar te lo ding vereng chu avamuta thut maya ani chuan rang takin irang kachak ardui kha tike vat ro alo tia lalfapa chuan aip te tang chuan artui chu ala chuaka atike ta fata chu vele chuan a chhunga tang chuan indo sipei sang tam takhi an lo chuak ta dragon chu an va bei ta chiama dragon makti lutuk chu ading reng ringot mai ni chu remchanga la in lalfapa chuan angun nam chu an vei tle zoka dragon lu paruk dang chu a chhok le ta vek maya ti chuan chu dragon ra thlang tak chu a that le thareng mai ni lalfapa chuan artui ti ke chu a phor le a chunga chuan indo sipei ho kha an lo lut le ta vek maya ti chuan artui chu alo in char le a ak thale ta ni dragon rap thlak ber a tha zo chuan lalfapa chu ni thum le zan thum amu hi la ani li ni chuan tuine mo aron soi hara amitan men chuan lalputar te kha alo nia thovat la lal ber hna kalvat ro i general vervek zet mai khan dragon pathum te kha ama tha asoya lalfanu nupui nei atum ania ti na hrilta lalfapa chu aswang thovat adar hamrit chu a hama dar sakor chu alo tlana
ral thuam from kima in thuam nu chuan lalin lampanin atlan tangala general pa in dragon pathum atha dan asoi lai tak chuan lalin chu avathenga lalfan no pang ber chuan alo mu fata hlim tak main kapa heta hi min chan tam tu dik tak chu alo kale ati tamaya lalfapa chuan engma soilovin asokor chu apot hera ram hnoi lampanin atlang ki le tatei maya ti chuan atangkaro hamrik chu aham velea chu vele tangkaro sakor kha lo tlan chu vele a tangkaro ral thoma in thuam nu chuan sakora chuan achonga lalin lampan chuan atlan le tachar chara lalfanulai tai na lo mu chuan hlim taka avin kapa inte min chan chuak tu kha lo kale atia ma se lalfapa chu engma anzo hmain tlan le ram hnuaiah chuan rangkachak hamrik kha ala chuaka an ham rile tawang maya ti chuan rangkachak sakor kha lo tlan vele a rangkachak ral thuama a in thuam nu chuan lalfapa chu a rangkachak sakora chuan a perkai thawa lalin lampan chuan atlan le tawang wanga kapa inte min chan chuak tu alo kale tia hlim taka rak chul chungin lalfan upa ber chuan lalfapa lokal chu alo loma lalfapa in tlan kir le tuma asakor a hertir lai tak chuan lalpa chuan alo audinga afanu te chan chuak tu hnena loman tam takpe ka du thu te asoi mek lai chuan ramhla taka tanga lokal lalfapa ni in chalin afanu te chan chuak tu chu ama chuan ni ati ve bok thu te a hril boka ifanu te chan chuak tu dik tak chu keima hi kania khailal inai chen pui lalfapa ni in chal kha chu lalfapa suak mai ania ke hi lalfapa dik tak chu kania ani kha chu ka general chap ani ti in lalfapa chuan asoi ta veka lalpa chuan makti takin chu lalfapa chunang ma zo ki lo ni mo ole i huai sen mana loman tam takapiang chenga chu mai baga ka fanu pathum te jingai du ber hi nu pwe thlang thei bokang atia lalfapa lim chang general chu lal in atang chuan anot chuak ta ma se lalfapa chuan lalpa lom an pek tum chu du lovin ram hnuaiah atlang ki le tateya rangkachak in lalputar te fanu no pang ber rangkachak artui petu in lampan chuan asakor chu atlantira ti chuan hlim takin chu lalfanu nen chuan anin neita ma se chu lalputar te ve thum chu mini atang chuan mi hmuh turin a in lar le ngai to lo